a in bual turin thlak chu tlangwal pakhat chuan lo en rang mai a chu hmuin a ti thei ho lo hei tungei ne a han ti chuan rang takin anu upato lam deuh chuan kalin boite lungai ma ta se ani te chu ka thian pa ka bial pa Jacob ani hi antia kanu khapa khanin min lo en thlani o ati chuak ta hlol mai engtina chu tiangin ke en thalo helai hang kan han kal pheya ti chuan ama hi lo oma chu ti lo om ta ka chuanin hai tin han biak lum lam kan tum mai nia atia anula hian boite garing so chelom chu tianga in soi fe khak pongai henem alo la ti zui chuta anu chuan ka hnaya henu hian kanu khapa ha kan zinga akon om ve don mi anti chuan boite poiti ma de che ani so min mangai lom atia kanu so pa so na mangai lom che nang angkum upatol enghal chu engatan ma te lawang che I poisa adu wang bak ani lo nge ati chuak ta tol mai chuta henu hian I tong dan chu min tin a hle mai ka fanu ini ve boxi ka fanu ka mangai tak in hiya itana thalo tu ka du lawang che hian ani posu ka mangai tak ani ya atana thalo tu so ka du bi khau lo ni o tin a chua san ta henu hian ngai tha thei lo tinga ka tiang o kanu hi thodik ka khriat ti ka ngai ni chumi tu chuan engkim ka ti ngai ni tin ain bual ran ta ole ain bual lai tak chuan nisni mi pa kha aron ruta o ka ti pal ino o mani mo I o mani ti kalo felo lo male tin chua mai han tuma ma se henu hian phaka ka chua ta chuak mai lo ve a ka pa thak du tak loin bol vela poi hlenem an han tia nia poi ti ro chung ka kha chung lova ma ko chu thil dik ani don an mani le an ti chuan henu hian in se boi lo me te iron om than ti atanga min en dan vel kha ka thiam ve vek tholom an ti ta ka chuan he pa he bula chuan aron thun hai ta ani le inu kha ending ani don a han ti chuan lungai ma ta che kanu chuna ngi ni khil te ni ngal lo chuan ke chuan ka khil ho lawang company in thuruk von tu kan nei tina ni mai a han tia chu te sweta ka chuan he pa hi lim ta khop mai a kon om na ya kon fo de chu han tum te tia ma se lokin a ka ti pa hei chu ka ti thei lawang ti na thowa chuan pon lampang chu ava en fi phata pon lampang en fi ta hnu chuan kongka chu an kau te thia ani na ta ka chuan kan omna lai hmun a him thra nei ti ka khriat phat lo chuan chet ka lo du lo ni tin a kan om hnai le ta ti chuan le a hmuya chuan fo a kan tum ta ma se a fo ma do chuan nam suna ngatinge an thia engman lo ve tin an tho chuaka inge niom zia a han ti chuan henula hian ka phone memory full to lat ati a thu so yom zia chu a thiam lo vio maya chuta a bul loka chuan a phone chu han la a phone chuan a lo record vek chunin ka phone memory zo to ma se poi mo lai chin chu ain record thobe an tia ti chuan han en tira fo atum lai vel tak chu phone a chuan a lo lang bok chuta he pa hian inga tinge he tiang hian ka chung hei tia ipoyang ma ka soi bok si dawa khongain inu bula chuan soi ro la ka do ni an tia apoi leinem ama ro chu kanu bula soi ro tu gai do ni chuan I sut khe sai thum no te khung la kan ina thong hian chuak la ka do ni ati ve ta tlat mai he pa hian ti fu lo wa in ti vio maya ole tum kha chu mun pakhata hian a bial nu chu an hruaya amit chu hup sakin le in ring to hem an tia o in ring to e enge niang o tin amit hup nu chu han la sona a ma chuan suitcase vel a thuam no
alo in khung na chu alo om deuh thap mai he inge ni om zia min chua san le mai tu mem ni an ti chuan ke man ka chua san don le nem che kan panin kan chuak dun don zo lom kan pani chawin mun nuam taka kan sin dun don ni an thia ani chu afa phurang ve ma serokin ka fanun hena chan chin the ka fa khil ve phatlo chuan an thia ngoi te i fanun hena soi kyang pongai le nem kan pani chawin he thui chu khela tha ka ti tu ma khian lo tu ka thil pek ve che nia mun nuam taka kan pani chawin kan sin du danga midangin khwe ve lo se ka du lom an han thia ka van lom tak em he tiang anga min du sak tu le min ngai sak tu hi kala tong ngai mi lo tin henu hian langwal chu an ku avela ole na kina chun airport la ma chun kalin in ticket chu khoi mo an han thia he langwal hian olokin mai ko kanin da pangai tin a ticket omang chu adap pu thei ta hau lo mai chu ta le na ring hel deuh tran ta ngoi te ka ticket chu ka ti bo ta em mon le a han ti chuan du tak na kha thiam te ka ticket ka mu zo ta tlat lo awan poi tak an ti chuan a ho lu tuk ni ranga pokan jin le dun thei tholom a poi lo me ka se an ti ya chu ta he pa hian ngoi te idea ka nei ticket dang in la nei belem alo mem tin chulai mun long hak tu chu a han zo ta me ka pu ma se first class chu om to lo business class chi om thuang a han ti chuan poi henem kan jin theina to kan rum te chuan a han ti ya le man piang le an ti chuan henu hian ka kat kalo keng le nem an ti ya chu ta het langwal hian ani le poisa pe mai la an han ti ya ma se henu hian poisa po kalo keng le nem an ti le ya ifiam thuam ni poisa nei ro mo poisa nei ro sin nga tinge he tiang in chena moi lo tak te hi inei thei sia din ain sum zo lo chu ang deuh tan chu ta len nung lam atang chuna fanu khan longoi lok teu kha nga in thuam na zong zong kha ke ma le sakani kha a kan ti ta chu ta he pa hian nang nu bok chu enge ron ti do na an ti ya nia thodik kan khidang che kanu hi ho satak ni tu ngai pon mai thea ma se kan chung ko en ko tu la chom tu chu ke ma hi kan nitlat kanu hi thuam no moi tak tak te ka hak ti o thina ka le sak thwen a chan chu kanu ni wangin moi takin lang se ka du ni ma se chu chu nang chuan i lo mu dik lawa ram cha nga la gi do tu ma he tian thil hi a thleng ta ni kanu sum chu sagi tu ma wanga i man no wa le i malak na zong zong hi a thona ni do na ni a kon ti chuan chu mi te mai chu khem huna kal teu ti in chunai huna tong chuan a kal san ta chu ti mi pa be ka kal ta ho chuan henu hian khat langwal khan mangai tak tak lo ni ti a kha thiam ta boite in la ma min foi ho phot mai the an ti ya an nong chu ul tre pa a fanu chuan a ho lu tuk tin a han kuwa khat langwal lak lo nen khan jin dun thei lo mai la i fanu nen hian mun nuam taka chung kan jin dun thei tholom tin ticket chu a kon peta ka van lom tak em ka chungai thil ti zong zong awang hin ka lom lu tuke ma se ka ko pui tu ka tong ve tai mo ka ti ya alo ni lo ni so an ti chuan a fanu chuan lungai ma ta che hi hola jin ve thu an omin ka khia tin an nung lama mi pakhat chu an ko mu sewa chu ta le thade win lo be don nia tin a kal santa an nung lama pa pakhat chu ron ka nain kan sin na tu kain ang ning kalo khia alo ti an soidan chuan ni chuak te moi em maya chulai huna chuan thil nuam tak tak le ko pui tak tak en tu om ti den an soya en pui tu kan elem lo chuan ka kal pui theyang che a kon ti chunu chu alom ta phian maya ole ti khan he thon tu hi alo top ta ni ole kam bul vela me khring te hi kan ta na mi thwa an niem ke mani min tu sak tu tak tak an niem ti te ingai tu ve ngai em a khia theidan ol sam tak ting yan yang
โคเวลาฮิอันทิลติเทเบกจูปะเทียนตินว่าจอมปุยสานี่ยันติทรินอีบุลอมเวลเตเนนาอินินไลจินนะอินินทุนจอมนาคานปุยสาเชกวลเวลนะซาเอ็มปุยสาข้าปุยมวยมเงี้ยนี่ปุยสาลำปังมังมีดับเละปุยสาเตลมีเลวินอินไลจินนะคัทเอ็มทาวจอกที่เตงให้ตัวละมีแต่เนนะกันอินไลจินนะยันปุยสากันเจเล็กนะซานิจวนขาอินไลจินนะขาอัลเลงปุยสามังเสียมศพไม่นี่ดีคือทยังวันนี้ที่ยังลำปังฮีเอียนดูนิจวนอาวิวสักวันชัดโชว์นะอาวิวสถานิจวนเอ็นตัวตั้มนิจวนกันเตียงไงอาดังพอกันวันที่ได้เซลล์ลอนเนี่ยตัวนันจวนกันดูตัวพ่อต่างอ้อวันจูฝักโลมีออนไลน์ช็อปกะเลงลุดเวียมีตั้มตะกินนั้นเราใส่ตัวเงี้ยน product ที่อันกอลจิกิมมาวุนตานะโจชัดตักอันโลกละคอลลาเจนโปเอเลอินซีอันเนียtin an product hi original fact ani wangin vuna ta na hlo om pakhat maum lova he hi mit nge yen ka hmu a ka fin fia nge ni ti chuan an khol tha skin analyzer kal tlangin ka vun din hun chiang takin min shil sia ka vunina amamo te atlak chamte min shila a en kol dan tur thlengin kim chang takin min sia tir boka heng khol kal tlang hian vun chung ril berdin mun thleng a sha theni tin ho tu nu ber mi nen ti na hun thatak kan neya ka vun en kol dan turte min shil sheboka ka lok pui tak setani mi online shop a hian in lo leng lut ve ngei don nia